Khawvela sakhuthil hlui zinga an ngaihlut ber pakhat the Shroud of Turin anti Turin khua cathedral an von that puana Isua taksa thla lo lang arwang tomna puan anti hi a Chanchin kan hrenual to anga he Isua tomna puan anti mai hi a Chanchin soi neu neu atamin sakhuthila chuan chui chian hlo pol tak ani ome he Shroud of Turin anti hi puan meterli point pakhat pathum palia seile meter khat point bial pakua a hlai ani a he puanah hian mihring thla ang tak fialo takin alanga soidana chuan hei hi Isua thlana an phuma an tuamna puan kha ni in soi ani a he puan hi aron lan tanna masaber chu aneitu night pakhat geo ferry di charni in friends rama kumsang ka thum somnga pathuma mipui hmu tura a pho chu atang khan ani a hemi nu hian atunu magweri ti chuan Duke Lois of Savoy hena sangka zali somnga pathum khan apea sangka zanga somthum pahnih khan Savoy te andana chapel chu akan awangin akang setrepa hemi nu sangka zanga somsari pariat khan Turin cathedral an peta a heta hian uluk takin an vong thata ani he puana mihring thalang hi churi takin a fialawa ma se sangka zariat somriat pakua khan thlala tu pakhat secondo pio chuan chu puan thla chu alata a chutia athla alak chuan athalak chu print turin a negative an siam chuan athalak negative a chuan chiang tak maiin mihring hmele taksa ruangam vel mitlawng a hmuh theih si lo chu alo lang tlatlat mai le fialo taka a puana lang ri ruai angkha ani ta hlek lo maya mihring hmel dik tak ka be hmul nei aban rek le ake pha a hliamna hnu hma omle a hnung zanga hri hruala vuakna hnu hma om chu negative a chuan chiang deuhin alo lang tatlata alua chuan hling lukhum khum na hnu hma ang tak po alang thei bok mitam tak tan chuan lali suwa tomna puan ngei ani ti chu rin hlil rual ani talo heta hmelo lang hi kumsom thuma tanga somli in karmi vel hmel alo ni le ngal boxia he Shroud of Turin hi lali suwa tomna puan kha alo ni tak takem ti chu Khawvelin abuai pui alo ni ta ani ti chuan mithiam ten uluk takin anan chui zui ta a carbon 14 dating manga anan en chuan apuan chu kumsanga zani somruk atanga sangka zathum somko in karami ani ti an mu chuak ta a chuti ani chuan Isua tomna chu ani theilo hrim hrima engtin nge athla hi alan theia tu kut chuak nge engtianga siam nge ni ta ang zona tam tak awm thei ta ani kan soi tawng khan alem hi mitlonga en a in thalaka negative a enin mihring hmel le pianphung hi a chiang zawka patling kut le ke le hnungzang vela hliam tuar lem ania ma se uluk taka enin a hnung lama mi mihring thla le a hmal lama mi hi a intiat lo tlat maya zia chop ni don sela painting rong engma man ani box si lo Catholic ko ran hola chuan an hlut em box sia engtin nge tu in nge heti taka thil ang le tak ang tak hian siam theyang ti chu zona lian tak anita ani Leonardo Da Vinci bok an pu le tamo mai a hun lai vela khan ani tluka them thiam le thlok tha an om lova mitlonga hriat theilo thalak negative atang chawa lang theia siam thei tu tur chu ama chau ania ama hi priory of Sion in an royanga Christian hode deuh so nan an siam tir ani an ring taber maya photographic system chi khat mangin mihring tak tak taksa modela mangin a siam ani e antia tina hmela tan ama a in hmang ani anti bok he puan thalaka alu le ataksa hi a in milchi alawa chu wangin Leonardo hian mihring taksa danga ama hmeli a hmang ni in an ngaia ai nga po chuni se mitam tak chuan the Shroud of Turin hi Isua tomna puan tak tak anga ngai an lo omin tuna po hian uluk taka von that alni tho maya Leonardo khan lo siam chop ni ta se engtin nge ataka lang si lova a negative chawa lang turin a siamang ti chu Khawvel mithiam te lu ti hei tu chu alani ta tho tho ani tu hnai mai khan ngai dan thar aron piang thar le a mithiam te chuan edi somthum pathum na bor chho khan lian hing na tak mai a thlenga chu lian hing chuan protons particles tam tak ati chuaka chumi chuan x-ray ang dewin lali suwa tak sathla kha atumna puana hian alan tirta ani antile tatlat maya he puan hi carbon 14 datinga an enon le poin
kumdasari somruk pariat borvel leka upa ni in alanga chuti ani chuan lali suwa tomna puan kha chu ani theilo hrim hrim mai ani ma se hei tak mai hi tunlai mi thiam te chuan thermal neutron nitrogen nuclei a lo capture ani awangin a carbon 14 dating result hi adik tak atilang theilo ani anti vele to tlat maya in hnialna zong alati omzel don ani hmel khop mai